Psalm number pakwana diktaka raurel wanga lom thu soina lalpa nena chuan ka thinlung zong in lom thu ka soi anga ithil makti zong chu ka hriat tirang nangma chuan ka lomin ka hlim anga o nang chungnung ber iming fakin ka zayang midau tu te chu an tlan chiat ve le ima a chuan an peteka an bauralani katana omrengale kathua hian nangin mi transi a feltaka raurelin lalthut pha chuan I thu a namtin izil hawa miswak swal te chu itibaurala an ming chu kum khotlai tluan atan ithai bauta a dautu te chu an mang zawa kumkhwa atan engma neilovin an omta ikhoti chiaw to te chu anma ni hriat rengna lamin abaural taboka lalpa ero chu kumkhwa atan lala athua alal thut pha chu raurel na turin abwat saita ani chuan khoveli fel takin ro arel sak anga thleibik neilovin mitin ro chu arelang chuti chuan lalpa chu hne chian na twar te tan chuan kulbing sang alo ni anga mang an huna te chuan kulbing sang alo ni ang ti chuan iming shatu te chuan an ringang che nang zongin lalpa nangma zong tu te chu ikalsan ngai si lo lalpa zai ona om chu fakin zai ula mi te zinga chuan athil ti te chu hril ro u thisen chua chal thin tu chuan anni chu a hrengreng si thina mire thei te au thom a thei hil ngai lo olalpa mi khongai la thi na kong kharata mi kai chuak thin tu mi hotu te awanga kamang an na hi ente nangma fakna zong chu ka hriat tir theina turin zayon fanu kongka a te chuan imi chandam na a hian ka hlimang namtin chu an khwar khurum siama chuan an pila an len pha ruka chuan an ma ni ke nge a okta a lalpa chu a in hriat tira ro arelta a miswak swal chu ama kut chuak nge ya chuan a ok thina miswak swal te chu si ola an kir le ang namtin pathian theingil mang zong te nen chuan pachhia te chu theingilin an om fo lawanga rathei te beisei na chu kumkhwa chuan abau hek lawang olalpa thote mishing mein ngam che su se namtin chu imit hua raurel sakin omro se olalpa anni chu ti hlaula namtini mishing mei anni ti in shero se